Henry chuan prom chu ka local thedon lo tlat ka car accident awangin ka siama ngai ti in avathona Sophia chuan ava zia lo ve ma selungai su car chu keman kalo boy pui vek mayang local shim la ka du ani iron in lan thei chuan abak zong chu ka tum vek mayang atia kalpui ngei chu atum ru khop mai abial pa kha alo chen laklo to sia Kelvin tal chu akalpui nge angai awangin ti dan tur angai to ta promata na inbot sei chu thil hau tak tak ani awangin achung te hena puisa adil ngam don lowa chu wangin arukin thil atile don ta anu a bazar lan chuan anu ruma chuan avaluta achimoi em mai pani chu aruk chho sakta a rangka chakchi ani awangin amanpo ato viau don ti asha thei ome pakhat chu aruma ada tha a pakhat jok chu avashal ta a ashal na puisa chuan karman to tak mai abuka thomnamoi tak mai alei boka aril ruwa chuan athil ti swalam alang lowa achian ten an mu huna an ngai san dan tur ngot chu angai to ani ti chuan ahun chu alo thleng don ta mi zong chuan prom chung changot chu an soi to a an kalpui tur te an soya an thomno hak tur le an program nei tur te chu an soi lai vek mai ni heti lai hian Sophia te in lama chuan boina lian tak mai a thleng me kani Sophia nu chu alo ho to a Belinda chuan achiman to em mai pani lai chu aboni ti a hre chuak to boka an malok program poimo em maya orata na alekha ani nge a azongor khop mai muntin reng azon hnu po chuan a muzo tatlat lo abedong chanta chuti lai chuan Sophia chu sitting room lama chuan boy mel tak chuan alo omve mek boka anu thinrim thoma sha chuan rang takin avatlana engma shelo ni om tak chuan kanu engatinge har satnai neyam ni avatia anu chuan ka thi kha apan ni na botlat mai ka jong mu zo lo atia chuta Sophia chuan ti dan thadeu a hre chuak ta a kanu vo in khan Emily nu kha iruma alu dulai ka hmuwa ala ani nge yang hetiang thil hi ati du karin lo awangin kalau in liam ve maya avan zia lo tak em atia chu thua sha chuan anu chu a thong khop mai Sophia ichiang che amo I muswala ni lo mo atia ingwangin nge mo ka mu swar ringo tangle kamit nge in ka molom ka chiang khop mai ti in Sophia chuan a hansoya minring lo ni chuan ka chek ula alola tiral man lo ni chuan alakol nge yang ati chuan Belinda chuan mak ati khop mai Emily nu chu kamerin zong takani sin male ati bongbong maya kailama chuan unidentified turin Emily nu po chu alo thleng ve cha engin nge lo hmuak don ti chu shelavin hlim tak chuan Belinda te na chuan alo kala Belinda chuan sitting room lama local lok tur chuan atita a amela chu adur de khup maya engthil nge nyang le ti in Emily nu chu tlemin a hlau thong ve deu kapi thil dik lo a omem ni a han ti chuan Belinda chuan a chan ma in Sophia chuan ring deu thek thok hian nangma thil ni lo ilo lo ring nen kan sia I bek kha han hongte achunga enge kan endon adita a Emily nu chuan a hre thiam lo khop mai awamak omve chu tiang thil engma lak ka nei bok si lo ti in hlau thong lu tuk chu amit tuipo aron parol ngala Sophia la chuan do sai su panu ru mai luta a thi ru ni kha ka mu vek chelom adita Belinda chuan chu tiang bora ka om chu pui ti a ma se afanu thu soi chu dik nge ya sha ta wangin a in ti pachan lui angai bok si Emily nu hne na chuan thatakin a bek chu hong mai turin atia alo ru tak takang ti chu a hlau zo khial ome hunrei tak chung an rin em mai chu rin hlel angai ta sia zoimong chuan a bek chu a han cheka atopa chuan a thi pakhat chu a bek monga chuan alo om reng mai Emily nu chuan chu alo mu in
hei eng tin nge heta hian om the ka ba she thiam lo ve kalak animia lo nia aron ti chuak ta ma se athu soi chu to manan oi sak ta lo ani na taka chuan Sophia Khan Emily nu be ka hian arukin alowada fel than chuni in Sophia thil ti vek ani Sophia nu chuan khoya nge pakhat jok kha om hei pakhat jok chu ibe ka kan hmuwa adang pu kha ilak ani nge yang tin aron thin rim ve tan ta a Emily nu chuan ka she thiam lo khop mai khoya nge om ka shilawa hei poi khala ka ni lo an ti chuan Sophia chuan I chuan lam siam dan chu amol mang deuh ma lo mo alo ti a chu ta le ti theidang om si lawa Belinda chuan police phone ta a police ho chuan Emily nu chu anrun la ta a Emily nu la chuan alak ani lo thu chu ala soi char chara ma se abeka an mu miao si wangin ti theidang om wak lo khop mai Emily chuan anu in boina atok ti sha in alo kal ngal fata ma se ani po chuan ti theidang anei bi wak chuang lo Emily chuan kanu ilak ani lo ti chu ka sha afin fiana po kan la jong chuak nge yang a han ti ve tak nangin police ho chuan anu chu an tlan pui ta thowa ti chuan ma chau chuan Sophia te ina chuan a omta beidong tak chuan a chap ta zoi maya chutia acha lai chuan ral khat atang chuan Sophia chuan alo ena alom ri ru khop maya ne na achang ta ni mai hian a in sha ti chuan le an lo nga fan prom hun chu alo thleng don ta school no pang ho po an ron thleng chak to a mi te chuan anin cheina te chu an lo in fak sak liam hloma ani khan tungi aron kalpui viang le ti a choi nak po te po an oma heti lai hian Sophia po chu a in siam ve meka dar thalang ma chuan dingin moi a in ti a thom na thar le chu a in me via bok nen asam la chu a moi em maya amale ma chu a in ena a in nui ver mai ma se ri ru ha deu na pakhat aneya chu Kelvin chuan a phone call a chang thei me alo voi tam tak a call to a chang thei bok si lo aril ru halu tuk chu apum te aron na a omanuam lo chanta chutia a khol thang thei tak si lova chuan abeidonga ma se chutia abeidon nu lok chuan message adonga rang takin han era Kelvin hena changin ani tat mai skula local ro chuta chuan kanin hudon nia ti hi ni a Sophia chu a hadam song maya abek to mel tak chula in anu thi ashal ru ka changa akar book omna lam chu apan ta a school lama chuan atlan tawang maya aphur to khop mai a chan chu zanin hian a thian te chuan an ngai sang thar hle don ni in a shat wang ani amuna va thlen chuan program an lo chan to a hol chung chu music nen light moi tak nen alo ni deuh mup to maya midang lo thleng ve chia hote po chu akop te in moi taka in chain an local zela Sophia po chuan a phone chu en sek to maya Kelvin chu khoya nge mo a omle ti in a jong roi to mai a to pa chuan message adong le ta Kelvin a message ani kalo thleng to ti hi ani a Sophia chu rang takin pon lama chuan awa chuak ngala Kelvin chu awa jong hal wata Kelvin han mutcha chu phur viau ma se tlem chuan a phur na are deu engwange kan ti chuan Kelvin chuan a mai lo tuam tlat maya atak sa po chu langlai om mya levin atuam phui vek maya mi inan mu hlau ti chu sha theini ngatinge hetiang hian iloin cheya ati chuan Kelvin chuan o mi ka surprise du lom heti hian mi zong mit kan la dona sin tunge kani anri chak sutanga achadona sin ati ta ka chuan Sophia po chu tlem chuan aphur vele deuta sota ole acha ti in chung lama chuan an valut ve ta an be se ange chuan mi ta chuan an lo endu khop maya Sophia local pui hi tu tak niang mo ti in an phun deu sep hloma
apia dewa chuan abial pahlui po chuan ril runa deuh chuan alo thlir ve a abial pathar chu tunge niang a hri chak ve khop mai Sophia le Kelvin chu stage lama chuan an lon kaya midang ho chu an lo ngoi thap maya Sophia chuan nuam ati tel Kelvin ku chu nget takin han vuana mi pui lama tang chuan tunge ni kan hredu an ron ti ta a chu vele Sophia chu anui ververa Kelvin hena chuan tunge ini ti tarlan ahun to lo mo avati a chu ta le Kelvin chuan engma soinon no chuan amai kor chu muang chang chuan a han phela amela han lang chia chumi te chuan makti in ehe Kelvin animi alo mai a an ron ti ta tunge kan ti chuan mel shat ngai lo chenne in nei lawa kholaya ku to mai thin ti shat tak mai ani a aha ta chu alabal zuya mi te chu an nui chuak ta huk mai Sophia thin rim lut tuk chu tungei ni helai tang hian chuak nga ro atia a mel trop tak le bal tak chu mi te chuan an nui zata Sophia bial pathar ve chu ava bal ve mole ti in an nui ta hum mai abial pahlui po chu anui aza khop maya a thian tha tak te po chu arukin an nui ve tho Sophia zaklu tuk chu engma soilavin pon lama chuan atlan chuak ngala amit tuya tla a parking na mun chu awa thlenga chuta chuan Henry le Emily chu an lo thleng ve che a an ve in tok ta che a Henry chu alandan alo danglam vek maya tunma a pathau deuh ni thin kha apian alo moi to em maya athom no hak te chu asmartin apa em maya alandan chu alangsar reu hian ashiat ani Emily po chu amoi em maya nidanga alandan ang po ina lang lawa ni house of anu ang mai na lang atanter pheichon a hai che pa ma se an mela mu chuan an ma ni ti a shele thei chau ani mi te chuan an lo mu chuan an va moi ve so tiang mel le pian so an lo nei ni mo ti in ngai san mel tak chuan an lo phun deuh sara ma se Sophia ero aza ema wangin a local na motora chuan atlan luta amit tui chu alwang zoya akho mu po afi alo roi meya engcha ange thleng ti po shelo chuan abing de mup ni hiana insha motor chu a han ti nunga chak tak mai chuan atlan chuak ta aril ro chu a boi noi maya amalama chuan enge ti po angai to alo nakina chuan amalama thingkung pakhat asut ta bur maya ari bura a motor ho manto taka man ho chu a chet ta vek mai Sophia chu rang takina ron chuaka motor manto tak aru ka ho chu a chet ta vek ti amu chuan azam le zwala engtin nge ati ta kang a chia siam na tur poisa ane to don box si lo are ru chu a ha tel maya ti thei dang nei hek lo le anin lama chuan ke ina ho ta ringut maya kongka chu an hongdona ma se alawin kal tlat mai ahan kik datta ma se tu man anron hon ta tat lo anu chu akau ta vaka ma se tu man an lo chang lo a ai ring chuan han ko le a chuti lai tak chuan message dong le ta apa message lo ni a Sophia ipi ne na alo vom le phot mai ta che tuna ta chuan ke ni chuan kan en kol thei to hri lo che min lo hre thiam don ya ti hi alo ni a Sophia chu abei dong le zwa sau maya achiru kha anu le pa te chuan an lo hre to ni in police te khan an han chui chianga chiru tu dik tak chu ama ani ti an lo hre to a Sophia chuan engtin nge ko omzel ta kang tin ahun kal to te chu ahan ngai to leta anu dik tak chu pumai kalate in ati fai china ma se no pangte ani lain athi hlau maya an khongai ema wangin pumai kalate chuan fa angin an enkol chhun zom ta kha ani a ma se lomta ka rawangin an thinlung ati na sak boxi tuna chuan api thingtang khwa a re thei tak ne na aletli anga yanga ani na dik tak re thei taka a omangai le don ta
school akal chun zom theidon lowa chung zong zong aya pui jok chu akar ti chat kha ani aru trau trau angai don ani hun ko kir le the ni se ti in angai to a ma se a thei to silo tuna chuan achi tura chu asing ve tran angai don ta engtin nge anun chu aman zel don le a chun zom zel chu episode dot le kan chun zom le don nia tuna hian subscriber hi nuai chung fe kan oma thil pakhat request lok saka duwa Khawlbawm channel hian kan class ti ni zo film to film kan siama runway application a khan aman po za sum sari pasari zani sum thum program zani sum ko pangai na oma Khawlbawm ko chuak thazok le munam zok lo chwa zel theinan I support na mimal takin kan ngen chia subscriber nuai chuang a hian mi zani thum lek poina kan lo dei bela kan lo en bel khan ale pek zel kan kal theina tur kong a in sial theidon ani khongai ngai thaliam mai lovin min lo va en sak ve kham turin kan ngen a che